Awle ka channel min thlir sak thin tute in zavai che vei leh vek ule awle tun tumah chuan leilung damdawi kan han sawi zawr zawr tawh a tun tumah chuan he thil hi kan han sawi leh dawn a ni hei hi Tephrosia candida an ti a kan ram tual to hi chu a ni chiah lo em aw ka ti a hei hi ka hre lo va hria nih chuan an sawi ula he thil hi tha em em mai ni hi khawi khawi a mawi chuan ka hmu zeuh zeuh thin na hei chu keima a chi hi ka dil ania mi ka lak a ni a tha em em mai ni hei hi rannung thah nan te tha em em a tin amah hi bawng chaw tan te pawh a tha a ni protein a keng tam a tha em em mai a lei ti tha tu a nitrogen te keng tam a ni hei hian tin ah khuarel damdawi leilung tana damdawi tha thlai tana tha tur chi ah phui hnam te ah vaihlenhlo te kan han sawi tawh a tichuan khang te nena han up pawlh phei kha chuan hei hei hi damdawi tha ve tak a ni insecticide tha ve tak mai a ni a ah hman tlak ve khawp mai kan han up ang a a tui kha kg khat vel kha tui liter nga vel nen khan an up ang a darkar 24 vel hman nghal char char thei a ni tha reuh khawp mai tin vaihlen lo te khatiang phui hnam te nena kan pawlh dawn phei chuan tui kha tlem lutuk thei a a hlauhawm ve a tiang hi thlai te a kang thei ve a chuan fimkhur a ngai a a dose tur te kha kan siam duh nih chuan kan test kual hmasa bawk anga tlem te ah chutiang a tih chi chu a ni aw tha em em mai a ni heng hi a then chuan diral te pawh an ti a ni heng hi a hnuai te hi han mal sila thlai thlai te hi han a khuh nan an hmang ila hnah hi hnim te hi a to hlei thei lo a tha duh em em mai thlai ten an ngeih em em mai a ni a hnah kha kan thliak ang a kan thlai sawhthing kan chinna te khan sawhthing mask na tan te khan tha em em mai tin contour an tia contour an ti zawk nge khang ang chi te kha kan huanah hian leilung a kal ral loh nan lei tha a kal ral loh nan khang atan te khan an hmang thin a ni len neiin fel fai thlapin an phun a. Fit khat atanga fit hnih inkar velah thing khan an phun thin a ni. Chuan karah khan ah eng emaw te tiang hnim te khan han chhep a, a rei hnuah phei chuan a ti zawl ve dung zel a ni. An ti ni chu tak chu ka la apply lo a, ah tihian a len neiin ka ching a, tiang chuan ka ti a keimahna ka hman tawh ah chuan rannung kah nan te ka hmang a, tha em em a tin thil khuh nan te. Tichuan heng hi ka han tifai a tiang lai te hi an ṭam ṭha thei miah lo ṭhin kha a ni an ṭam te ka ching ṭhin a ni ṭha duh em em mai a ni hei hengte hi pan hnah a ni a hrisel em hi hnuaiah amah hian nitrogen a ken avangin tiang hnah ei chi angah te khan thawk ṭha bik em em a ni lehzual a heng lai te hi pan hnah a ni a. Hei pan hnah a nih hi test vel na a ni a pan hnah tilai hi a leilung hi a tha lutuk lo va amaherawh chu hmun rem lai hi nia pan hnah han tih vel na atang khan ka it ve deuh thin a mahse tun thleng chuan ka ti thei ta lo chu nia amaherawh chu ti hian a lei hi lo awm tha sela a leilung kha lo siam tha sela. Kan theih hunah kan la ti ve leh dawn ni. Umm tha em em tiang hi a chi hi ah khawi khawi ah maw ah a duh tan chuan lei tur a awm a ni tha em em heng hi umm ah min an hriang tih chu ka hlau ang reng a a zung te pawh hi sangha vuak nan an hmang thin a ni. Heng hi khawi khawi ah emaw hi chuan dai vel khawi ah emaw hi chuan leh zin kawng velah hian khawi emaw hi chuan ka hmu ve leh zauh thin a heng hi tha em em mai a ni di. Di ral te an tia di hmunah te khan han ching ila di kha rem duk duk mai a ni tha em em mai a ni umm tikhan ah tikhan lo chhinchhiah zel ula khatiang chi ka sawi te kha ih a tlangpuiin ka thil sawi ho hi ih pesticide rannung hnawt bo thei khan ni nghal deuh zel a kha kan lo chhinchhiah that a kan sawngbawl thiam chuan insecticide tha tak mai kha a siam thei a ni hei heng sin lu te hi eng emawni te te tha em em mai a ni kinah kan sawi zel ang ah vawi khata thil han sawi vak hi a rei duh vang hian eh thil pakhat te te han sawi kha tha zawkin ka hria a hei ka bin ngul te pawh ti lampang chu vawiinah sawh zo ta a ti lampang khi tlem a la awm a ni thum vel tihlah chuan zo ve thei tawh ang tiang vel chu la awm a ni le kha kha vawiinah ah kan han dah leh theih chu ni phawt sela a khuat tlai tawng reng bawk sia vawiin chu ka ngawrh deuh hlek a hun awl ka nei mang lo a ta chuan tina bakah a sei lutuk pawh kha tha lem lo kan tih tawh kha duh tawk leh phawt ila tha awm e a nih leh phawt ule.